Chibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin ni 12 August 2021 nilai thawh tan ni kan lo thleng ta a. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha kan zir ho leh anga bung 18 chang 28 atanga chang 40 hi vawiina kan zirlai tur chu a ni a, zirlai 66 na a lo ni ta. Kan thupui atan engmah a sualna ka hmu lo tih hi a ni anga. A hmasain Juda te leh heti hun laia an dinhmun tlem azawng han sawi hmasa ila. Juda te leh an ram hi Rom sorkar hnuaia awm a ni a. Rom sorkar chuan anmahni a ro an inrel theihna chin an siam sak a. Thihna a hremna chungchangah chuan thuneihna an pe lo a, ngun hnam hmanga rorelna an ti a, chu chu thihna chungchang rorelna chu Rom kut a awm a ni. Talmud in a chhinchhiah dan chuan Temple tih chhiat a nih hma kum 40 ah khan thihna chunga thuneihna chu Juda te hnen atangin laksak a ni tih a ni a. He thuneihna hi Kaisaran laksakin a aiawh a Israel ram awp tura a dah hmasak ber Coponius a hnenah a hlan a ni. Chuti anih chuan Isua tihhlum a nih hma deuh lawk thleng kha chuan Juda te hian thihna chungchang rel theihna an nei tihna a nih chu. He thuneihna hi Juda te hian la nei ni sela chuan Isua hi Kraws ah ni lovin anmahni dan angin lunga den hlum a ni ngei ang. Deuteronomy bung 17 chang sarih a a sawi angin thuhretu ten kut an thlak hmasa anga tichuan mipui pungkhawm zawng zawngin lungin an deng ang. Rom sorkarin he thuneihna an chhuhsak kher na chhan nia lang chu Juda te danah hian tu pawh Pathian sawi chhia chu Israel mi a ni emaw, ram pawn mi a ni emaw lunga den hlum tur a ni ang tih a ni a. Leviticus bung 24 chang 16 ah chu chu chiang takin in chhinchhiah a ni a. Chuti a nih chuan Rom mi pawhin Juda te Pathian an sawi chhiat chuan lunga den hlum theih an ni dawn tihna a ni a. Tin, Rom mi an huat em em te pawh kha an Pathian sawi chhia angin an puh anga chuan chutianga hek chuan lungin an deng hlum thei mai dawn tihna a ni. Chuvangin Rom sorkar tan chuan he Juda te thuneihna hi chhuhsak ngei a ngai a ni. Anmahni Rom mite avang ai mahin keini Kristian te tan chuan Isua avang pawhin he thuneihna hi Rom-in an lo chhuhsak hi a dik a ni kan ti thei ang. A nih loh chuan Lal Isua'n Mihring fapa hi inkhai kan hunah amah chu ka ni tih in hria ang a tih Johana bungriat chang 28 a mite hi a dik thei dawn lo va. Deuteronomy bung 21 chang 23 ah thinga khai kan apiang chu Pathian an chhe dawng an ni si a tih Galatia bung 3 chang 13 ah Paul an la chhawng a, Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin a tih te chu awmze nei lo a lo ni mai dawn a ni. Chuvangin Rome in he thuneihna an lo chhuhsak hi a dik thlapin Pathian chatuan remruat thlen dikna tur a ni ngei a ni kan ti thei ang. Isua Kraws a a thihna hi Juda ten misual an tihhlum dan ni lovin Rome in misual te an tihhlum dan a ni a. Chumi awmzia chu Isua chu Juda dan a thi lovin Rome Juda te chunga thuneitute ni si te dan zawkin a thi tihna a nih chu. Hei hian hnam khat tan ni lovin khawvel mi zawng zawng tan a thi tih pawh a hriat tir nghal a ni. A thihnaah hian hnam hnih Juda te leh Rom an inhnam hnawih a. Juda te chu anmahni hnam aiawh niin Rom chuan Zentel zawng zawng ai a awh a. Chutichuan Juda te leh khawvel mi zawng zawng tan a thi tihna a nih chu. Chuvangin Kraws a Krista thihna hi rinhlelh rual lovin mi zawng zawng tan a ni. A dawt leh ah chuan Kaifa in atang chuan Isua chu lal inah an hruai tih hi ni sela. Heta lal in tih hi Rome lal aiawh a awm Pilata quarters a residence tihna a ni a, tin a rorelna hall tihna a ni bawk ang. Puithiam lal leh Juda kulmuk ho chu lal inah hian an lut duh lo. A chhan chu kalhlen kut atana an inserh hran lai a ni a, Zentel te ina an luh chuan an danin mi bawlhhlawh an ni a ti dawn si a, kalhlen kut chaw an ei thei dawn lo a ni. Chuvang chuan Pilata ina emaw a rorelna hmuna luh hi an duh lo a ni. Pilata hnena Isua an hruai hun hi zingkar a ni a, mi tam tak chuan la mu ang. Nimina kan sawi tawh ang khan mipui zingah amah tantu an lo awm a, buaina a chhuah an hlau a ni. Chu bakah amah tan zawng thu rawn sawi an awm phawt chuan rorelna hi pawhsei tur a ni dawn si a. Chu chu Juda hotute hian an hre reng a, an hlau a, mipui tam tak an kal hman loh nan tiin mi tam tak la mut hilh laiin zing karah an hruai a, anmahni duhzawng, anmahni tan tur leh an thuhneh leh an zirtir sa te chauh mipui ah hian engemaw tawk chu an ni ngei ang tih a hriat theih a, mipui tih a sawi a ni reng a, mahse an thuhneh theih ho leh an zirtir tawh ho te an ni tihna a ni. He mi chungah hian thupui enge in neih? tiin Pilatan a lo zawt a. Pilata hian misual lo hrem chu a hreh hle a ni. He mi chungah hian thupui enge in neih? tiin chang 29 hian a zawt a. Juda hotute hian sawi tur an hre lo. Misual ni suh sela i hnenah kan rawn hruai lovang an ti ringawt mai a ni. Chu chu sualna a ni e, chu chu dik lohna a ni e tia charge engmah an siam hran lo niin a lang. Chang 30 a kan hmuh ang hian an mana roreltute hnena an hruaina chhan tak hi sawi duh sela chuan kan ik sik a, kan huphurh vang a ni ber an ti ngei ang. Mahse chu chu an sawi chhuak duh dawn hauh si lo. Pilata hian Juda ten Isua chungah hekna thu mumal engmah an nei lo a ni tih a hriatin, Nangnin hruai ulangin in dan angin a thu rel rawh u, a ti a. Chang 31 ah hian Juda te chuan keini danin tumah tihhlum dan a awm lo an ti a, chang 31. Hei hi a tira kan sawi ang khan thihna chunga thuneihna chu Rome in a chhuhsak vang a ni. Juda te hian thi ngei se an duh bawk si a, anmahni danin tihhlum theihna dan a awm si lo va. Chuvangin Pilate hi an nawr char char mai a ni. A chungah thihna khawp thupawi engmah sawi tur an nei lo chunga thi tura an ti tlat hian khawvel sual phur tur chuan mi thianghlim sualna nei lo an thih ngei a ngai a ni tih a ti lang chiang hle a ni. Chu chu Beram hmel hem lo an lo in inthawina atan sual thawina atan an lo hman thin tawh atang pawh khan kan hre thei a, chutiang ang ngei Sual nei lo. Rorelna hman hruai pawha chu lai kha laiah chuan a dik lo ve, an tih theih loh charge engmah an siam loh a kha a thih a ngai a nih chu. Juda te lal i ni em? Pilata hian Juda te dan leh hrai engkim an puithuna leh sakhaw dan thlengin eng emaw tawk chu a hriat a rinawm a. Chuti ni lo se Juda te lal i ni em? tih zawhna pawh hi a zawt kher lo vang. An hnam zingah lal chi an awm tih hriain Chumi chi atanga lo chhuak chu a nih leh nih loh a hre duh te pawh a ni maithei. Isua pawh hian chulai thil avang bawk chuan, Hei hi nangma rilru puak chhuaka i sawi nge midangin an hrilh che, ka chungchang thu hi a ti ve kher a ni. Pilatan, Kei Juda ka ni em ni? Nangma chi te leh puithiam lalten an rawn hruai che nih hi, thil engei tih? a ti a. Lal a nih zia a hriat theih nan Isua'n direct taka a zawhna ah hi chhang lem lovin, Ka ram chu he khawvela mi hi a ni lo, ka ram chu he khawvela mi ni sela chuan ka ṭhuihruai ten an bei ang, Juda te hnena peka ka awm loh nan, nimahsela ka ram zawng he khawvela mi hi a ni lo, a ti a. Lal Isua chu Juda te tan mai ni lo, khawvel tan Lal a nih zia sawi chhuahin a awm a ni. Israel rama awm Juda te chunga lal mai a ni lo va, ram tha leh zual chunga lal a ni a, chu chu van a mi a ni. He khawvel hi chu chu ram thuneihna hnuaia awm chu a ni a, Krista chu engkim chunga lal, lei leh van lal ber a ni. Chu lal i ni lo. Pilatan Isua thusawi atang chuan zawhna dang deuhin an zawt leh a, Chu lal i ni lo, a ti a. Isua'n, Ni e, lal ka ni asin. Thu tak hriat tir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Lal Isua hian Juda te lal i ni em? a tih kha, Aw ni e, tiin a chhang lo va. A ram chungchang leh khawvela lo kal chhan a sawi ta zawk a. Chu lal i ni lo tih zawhna erawh chu, Ni e, lal ka ni asin, tiin a chhang tih hi chhinchhiah ila. Juda te lal mai ni lova khawvel hnam tin chunga lal a nih zawk zia a sawi chhuak a ni. Pilatan thu tak enge ni? An ti a, Lal Isua'n thu tak a sawi avang khan helai hi a rawn zawt leh kher a ni. Mahse Pilata hian a zawhna chhanna hi a ngaithla zui ngam lo leh si a ni maithei a, a chhuahsan nghal ta daih a. Judate hnenah chuan, Engmah a sualna ka hmu lo, tiin Kalhlen kut laia Rom in mi tang chhuah zalen chhuah zalen theihna dan a neih chu va sawipuiin Isua chhuahsak an duh leh duh loh a zawt a. Pilata hian mipui zingah tute emaw tal chhuah tura ngentu an awm a beisei a ni maithei. Tu emaw tal chuan chhuah duh lamin rawn sawi sela, amah tan lamin rawn sawi sela chuan a tira kan sawi tawh ang khan rorelna hi tih khawtlai tur a ni a. Chutiang chu an awm ang tih an hlauh avangin Juda hruaitute hian zing karah an hruai kher a ni kan tih tawh kha. Mipui kalkhawmte chuan suam hmang tang ve mek Baraba chu chhuah zawk turin an ngen ta a ni. Chu chu kan sawi ang khan a hruaitutena ti tura an tih ang ni ngeiin a hriat a ni. He mi thleng hi chuan Pilata hi Isua rorel sakna thuah hian roreltu ai mahin Isua tana ukil a ang zawk mah a ni. A kal tawn zak zak mai a ni. Hei hian sual nei lo Krista Isua chu mi sualte aiawhin a thi ngei dawn a ni tih a ti lang. Sual nei lo chuan i sual zawng a phur ta. I sual zawng zawng a phur ta. Chu chu i sual ngaihdamna leh i thiamchanna i pawm thei em le? Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.